Tunkar kan zirlai chu dikna leh hmangaihna thupek ropui ber pahnihte a ni a. Zohana thawnkhat bungli chang 20 lo chhiar ila, Miin Pathian ka hmangaih e tiin a unau haw si sela, amah chu daw thei a ni. A unau a hmuh tawh rengah mah a hmangaih loh chuan Pathian a hmuh ngai lova chu engtin nge a hmangaih thei ang? ti a ni. Awle introduction ah chuan khawvela thil thleng dik lo tak tak te hi a chhanna khawvel tawpah la hmu dawn mai la, tunah la la hian ti dik turin hma kan la ve thei a, dikna leh hmangaihna kan lantir chuan chu chuan midangte tana malsawmna a thlen thei a ni. Pathian ina keini min hmanna hi kan mihringpuite chunga dikna leh hmangaihna leh khawngaihna thlen turin a ni tih hi kan hriat a ngai a ni. Sunday ah chuan thupek ropui ber pahnihna Isuan ti tura min hrilh ngaih pawimawh mai hi a pawimawh hmasa lai chu a ni a. Mi hausa tlangval khan Isua hnenah khan chatuan nunna nei tura tul a va zawt a mahse Isuan ti tura a hrilh taka kha a ti thei ta lo a ni. Tunah pawh hianin Thu thar dang teh hluai kan beisei hma hian Isuan ti tura min hrilh tawh sa tam tak kan ngaih pawimawh si lo ngaih pawimawh tur tam tak hi a awm a ni. Chu chu Pathian ina ti tura min duh a ni tih kan hriat a ngai a ni. Ni lova thu thar eng emaw, thu pek thar eng emaw riau kan beisei tlat chuan chu chu Pathianin min pe kher lo vang. Thawhtan ni sual pawi ber pahnih tih a ni a. Thupek ropui ber Pathian hmangaihna leh mihringpuite hmangaihna chungchang kha kan sawi hawng zuai a. Chutiang chiah chuan a pawimawh Chutiang chiah chuan a pawi ber pahnih a awm leh a, chu chu enge kan tih chuan kan mihringpuite hmangaih lohna a ni. Pahnih han ti ila helaiah hian a thupuiah hian pahnih tih a rawn hmang a, marawh chu kan mihringpuite hmangaih lohna leh huatna a ni ang chu. Zohana thawnkhat bungli chang 20 leh 21 ah phei chuanin, Khami chang vawna kan chhiar ha. Miin Pathian ka hmangaih ti se a unau haw si sela, amah chu mi dawt thei ni, a ti ni. Pathian hmangaih in ti tho si, mihringpuite huat tlat si hi thil awm thei em em mai nia. Pathian leh mihringpuite hmangaihna hi a inzawm tlat a ni. Chu chu engtin nge kan sawi fiang le? Pathian kan hmangaih chuan kan mihringpuite kan hmangaih ngei ngei tur a ni tih taka hi mi tam tak nunah chuan a dik chiah lo a nia. Thawhlehniah chuan Pathianin dikna ngaina a ti nia. Dik lo taka thil tih hi Pathian hian a haw khawp mai a, midangte rah ve ngat phei chu a duh lo hle. Bible a mi tam tak a rawn la chhuak a, tun tumah hian ka rawn la chhuak ve vek lo va. Thuthlung hlui bu lama atanga kan en phei chuanin a lang thei chin, hmuh theih chin, hemi a felna ai mah hian mi hnuai hnung leh mi rathei te te, mi ina an nam nul, nu leh pa nei lo tiang te, Hetiang va ngaih pawimawh lai zawka hi Pathian hian a ngai pawimawh em em mai a. Heng mite ber chunga in tih hi ka chunga in ti in ni tih te nen pawh a sawi kawp theih awm e. Pathian hmangaihnaah chuan namnul mai mai theih hi a lo awm tak tak lo va, engkim mai hi kan phak tawk a dik leh a fel a tih zel hi lo ngai a, anni chu tikhan awm mai rawh se tih ngawt a hi Pathian ina a ngaih pawimawh tak a lo ni zawk fo mai. Awle dawt leh chuan dikna tung ding tura koh te nia ram mipuite chunga dik taka rorel tur leh a khatiang anga ti tur khan Israel fate hun lai pawh khanin ngaih pawimawh a lo ni a. Isua khawvela lo kal lai pawh khan chu tho chu ngai pawimawh a ni. Chumi lanna chu Farisaite leh ziaktute hnenah pawh khan sawma pakhat leh thil pek dik taka pe siin dikna leh khawngaihna leh rinawmna an ngaihthah si kha a zir a ni. Khang an thil pek tih loh phah chuang si lovin dikna leh khawngaihna leh rinawmna kha ngaih pawimawh tel tur a ni kha khan ngaihtha a ni tih kha a sawi a ni. Tunlai hunah pawh hian khawtlang leh kohhran inrelbawlnaah pawh hian a thil pek lampang va uar viau si mahse dikna leh khawngaihna leh rinawmna midangte chunga lantir leh si lo kha a awm thei em em mai a. Tunlai phei chuan a ni nia, a sum ngah ngah hi thil an ti thei maw tih mai tur hi nia. Mahse sum leh pai kha Pathianin a duh lo ni lovin khami hmaa thil tih tur, khami rual te pawh niang chu, khami ruala thil tih tur dang kha a awm ve a ni. Ke pahnih kan neih chuan ke lehlam a pawimawh ang chiin ke lehlam a pawimawh a, kan ke lehlam chauh hi thang ta se, lehlam hi thang lo ta se tiang nen chuan thil inkawp tlat hi a awm a ni. Awle, tunge ka thenawm khawveng te chu tih hi chu a thupui atang hianin Samari mi tha teh khin tur kha a lo lang nghal a, kan sawi vek lo ang a. Isuan a ngaih pawimawh ber hi tun ai hian hre chiang ta ngat ila chu kan rawngbâwl dan leh kan ngaih pawimawh zawng te hi kan thlak hlawk mai lo maw? Kan thawhlawm, kan thawh dan te, kan sum leh pai kan hman ralna te hi a danglam nge eng a danglam hlawk mai lo maw tih kha lo ngaihtuah mah teh. Building tha leh incheina te hi tunlai khawvelah chuan kan ngaih pawimawh. Maw a ni tlangpui mai. Mahse Isua khawvel a lo kal ta se. Heng kan ngaih pawimawh te hi a rawn ngai pawimawh ve ngem tih te hi ngaihtuah ila. A tawp berah chuan Isua zirtirna hian a tum ber chu kan mihringpuite hmangaihna zel hi nia. Kan mihringpuite aia hmangaih zawk leh ngaih pawimawh zawk neih tir hi Setana hian a tum ve char char bawk a ni. Biakin tha tak tak neih te hi a tum ber ni awm tak a lang chu kan mihringpuite tisa leh thlarauva malsawmna an lo dawn ve theihna tur atana hmanraw pakhat ni tur a ni a. Chutih lai erawh chuan biakin tha deuha kan member rilruna tak tak kan kawl theuh si chuan chung ho chu thawi dam hmasa phawt teh u min ti mai thei ni. Chuvang chuan Pathianina a ngaih pawimawh tak ni lo zawk a behbawm a hmanraw thenkhat ah hianin kan inseng ralin kan hun leh tha kan lo khaw ral ve thei viau a nia. Tunah khan i ngaih pawimawh kha paper ah han ziak thla den den la emaw in kohhran ina in ngaih pawimawh te in ram ina a ngaih pawimawh te kha paper ah han ziak thla den den ta la. Isua lo kal ta se khang point te te kha a ngai pawimawh ve ngem? Nge ni anga khang point te te kha thai chhe hriin kha mi hma khan ngawi rawh hei mi hma hian hei hi a pawimawh tiin Thil dang a ziak zut zut mai engem tih te kha kan ngaihtuah a ngai khawp mai. Chuvang chuan kan thupui, helaia kan thupui kha dikna leh hmangaihna thupek ropui ber, Pathian hmangaihna leh kan unaute hmangaihna hi Pathianin a ngai pawimawh ber a ni. Chumi tura a hmanraw thenkhat te chu ngai pawimawh tur tam tak a awm laiin mahse a hmanrua ngai pawimawh lo turin kan inven a ngai a ni tih kha tun tuma kan zirlai chu ni phawt teh se.